A hmasain Dampa Tiger Reserve chhunga tlang lar tak mai pahnih Chhawrpial tlang leh Pathlawi Lungleng tlang han thlir hmasa ila saw ti laia tlang lo lang saw Chhawrpial tlang a ni a Chhawrpial han tih hianin Mizo thinlungah hianin ril deuh hian thu a sawi thin a. Kan hla phuahtu ropui Pu Rokunga'n hla thua a rawn hman pawh khan a thinlungah chuanin hmun thengthaw nuam leh boruak thianghlim sualna chi hrang hrangina a tih buai lohna hmun nen a rawn tehkhin ni deuh berin a lang a. Helaia chhawrpial an tih tlang pawh hi hmun nuam tak a ni ngei ang tih a rinawm a ni. Tun hma kan pi leh pu te hun lai kha chuan heng lai chhawrpial tlang velah hian chhawrpial khua te pawh a lo awm tawhin Pu Rokunga pi te ngei pawh kha chung lai khua ah chuan lo khawsa thin tawh nia sawi a ni nghe nghe a. Tunah erawh chuan sanctuary chhung niin a panna pawh a hau tak viau a, khutah Lallen khaw lam atang khuan a panna a hnai ber niin an sawi a. Helai tlang hi chu Pathlawi Lunglen tlang tih a ni a, hei hi chu a panna a hnai deuhin mi tam tak zirlai te leh mi hrang mi chi hrang hrang te pawn an pan fo thin a. Pathlawi Lunglen tlang pawh hianin chanchin a nei thin a, tun hma chuan Helai hmunah hian khua a awm thin a, tunah pawh hmanlaia an lalnu te an lalpa te thlan hlui te pawh hmuh tur la awm niin an sawi a, keimah tak hi chu ka la thleng bik chuang lo a, helai khua ah hian tun hma chuan nu hi raicheh in an thi zel mai a, chuvang chuanin helai khua ah hian pathlawi an tam khawp mai a. Pathlawi lungleng hi helai tlang chhipah hian kalin an lungleng hi an han hawi khawthawngin an han thu thin ni awm tak a ni. Tichuanin helai khua pawh chu Padam khua tiin an vuah phah nghe nghe a. Helai Pathlawi lunglen tlang hi chu Damparengpui atang hian harsa lo takin kilometer li er awr chauhin a kal thlen chhoh thei a ni. Tunlai chu khua a thalin rawthing leh mau tak te an lo tam nasa bawk nen ram pawh a mawi tur angin a mawi lova. Tia ral khat atanga kan thlir a thing lo lang te hi chu a hmunah chuan lian tak an ni thin a mau te pawh awm kum hlun an ni a a hmunah chuan an sang em em a mau chunga rawn lawr chin thing te phei hi chu an lian thin khawp mai. Vazun hi hmanah khan ka dah tawh a amaherawh chu a background music ah khanin internet lama download music ka hman avangin la delete leh ka duh mai thei a chuvang chuan ka dah nawn leh hrim hrim a vazun hi thing zara an che vel hmuh te hian a kah hian an kat deuh thauh thauh va an che hi an nei sei tak avang hian a zei lo khawp mai a an thlawk lai erawh hi chu an nei avang hian a mawi dulh dulh khawp mai pangang vel eitu an ni a thing ti hrisel tu tha tak an ni an sei zawng hi an mei leh an lu inkar hi fit hnih dawn te pawh a ni thei a anmahni hi an hmuh nawm tham ve khawp a ni. Hetianga sava thla lak ka chin hma hianin sava hi ka hre lo ve thin khawp mai a. Vazun thla ka lak hmasak ber tum phei hi chuan mu mu chi khat emaw ka ti nghe nghe a amaherawh chu tunah hi chuan Pathian zarah sava thla te kan lo la hnem ve tawh a sava hi chu ka hre hnem ve tawh ang reng viau a vazun te phei hi chu an hram ri an han uk ri khuk khuk rah la hriat pawh hian amah a ni tih hi kan hre ve thei chat chat tawh a vazun tih hi a lar ber dan ni mahsela va uk tih pawn an sawi tho a a hram ri avang hian a uk deuh khurh khurh thin avang hian va uk an ti ve tho a ni. Ramhnuai leh dai te han chhuah a tuklo an lo hram kur kur hi chuanin a ti nuam ve hrim hrim a ramhnuai leh ngaw chhung hi an luah kim ve a tuna kan thlir mek hi tuklo chi thum kan neih zinga a common ber tuklo pangngai a ni a anmahni hi Mizoram hmun hrang hrang hi an luah kim ve a an rawng hi a mawi viau nain hmuh tur an tam avang hian ngaihhlut an hlawh lem lo a hei an hram lai te hi an hmuh nawm reuh khawp mai a awr phe hlup hlup khawp hian an hram thin a Mizoram a tuklo kan neih zingah chuanin a tam ber leh hmuh tlang lawn ber ni mahsela hetia chiang taka an hram lai han hmuh hi chuan an thlalak hi a chak awm tlat thin a ka han pho lang ve hrim hrim a ni. Tlak awrh hi rannung chi hrang hrang laiking te bakah khuai hi an chaw tui tak mai a ni a khuai hi an bu bulah hianin an thlawh pel fua a a in um tir thin a khetia amah rawn um tu khuai kha a hawi let thut a a man thin a khuai hianin a thlak takin amah rawn anmahni rawn tihbuai tum tu kha chu an lo um mai thin a tiang chuan fing takin khuai hi a man thin a tlak awrh khuai ei chi khuai ei chi hi khawvelah hianin chi sawmthum pakhat an awm a chutianga khuai mana ei chi zingah chuanin tlak awrh hi a lian ber a ni a a pa leh nu hi an rawng a in ang deuh reng a amaherawh chu tlak awrh hi hemi an khabe hmul pawl nalh tak mai hi a paah chuanin a rawng a mawiin tlemin a sei deuh hlek zawk bawk a hemi an khabe hmul ti mai ang an hmul rawn to sei ang hi tiang khuai man chi zingah chuan pathum chiah in an nei a tlak awrh hi hemi a khabe hmul ang a pawl rawng mawi tak mai hi a mawi amah ti mawi tu leh a danglam na tak pawh a ni. Vadar tle hi hmanni khan kan rawn pho lang tawh a, amaherawh chu a thar han click leh takah chuan kan dah lang leh hrim hrim a, tin thenkhat khan Vadar tle ti lovin Vadar tle ti rawh min rawn ti a, amaherawh chu hemi a hnung zang rawng paw dang lai hi ni engin an chhun fuh hi chuan a tle mawi em em mai a, chu chu Vadar tle an tih chhan pawh a ni ang tih a rinawm a. Tin kan lo hriat thin dan pawh va dar tle a nih bawk vangin kan ti va dar tle zel mai dawn a ni.